Kumsom ni panga liam ta khan mi pakhat chuan tun thlenga zawna ding rang ni mek tunge ultimate fighter Insual huai sen ber ti zawna chu alo zot to a he zawna hi chan dik thei ani don lo ti hrangang chungin chan dik tumin khowela Insual huai ber te chuan ro pui ber ni tumin englai po in man la suaw so reng me ni sangkhat zakwa somkwa pathum November ni som pathum khan art Davy le Playboy magazine a tho pui mi then khat chuan street fight anti mai chu an huai hota hei hi kholaya Insual huai te kal khom na ani bera an ma ni po in an event siam chu kholaya Insual na ti top tura kholaya Insual na hun street fight to end all street fights anti top maya avoi khatnan Colorado a octagon an siama chuta chuan tungero thap ber ti an zong ani khati lai khan Davis le athian te khan miro thabrol kal khom in beite chu khovel pum huapin hral chhuah ani anga arcade game lar tak tak siam nan an la hmanganga ultimate fighting chu dular tluk le ding on tam tak len vel na ani angti an ngai to phabik lawang ma se chu UFC alo in tran na ani kumsang ni le som pakwa kumbul lama khan a Davis hi UFC Hall of Fame a ming zialu ani to a Davis chuan khovel mi pui zong zong in UFC an ena record sang an siam chong mol lai han an hi chuan ma ni fa teral dowa an chuaka khovel an van he ang mai hian ka om thin ti in alo soi to a kumsang khat zakwa somri le pakwa September dei to khan Playboy magazine a chuan USA paro thap ber zon chhuah thei ni se chuta chuan adu apiang telin achak ber chuan dular nuai khatlo se ti in rotna alo siam to a ama hi paro thap tak ani sa ve hrim hrima kar hral tu ania an hatho afak na po ama ngei changin in chhong sang atanga mei alkara zon thlak mai te po aching ani ano pan lai chuan boxing lama tui hle a apui tlin hnuah po khowela Insual huai ber hriat chak reng in a oma Insuala in beina khowela in beina style sang chu engber nge chungnung berang ti te po angai tu thina chuwa tuina chuan khovel om tira tanga Insual dan chi sang lo chuak to te an lo chu dan chanchin te chu azir tir chawa Greek man lai in fiamna pancrason a chuan boxing le wrestling in pol an lo hmang dei to ani ti te a hri chuak ta zela hetianga in beina hi kumsang khal le somli pakhat liam ta dei to a an lo chin to ani ti ka hria ka thil ti chu man lai thil pho chuah tharna ani ber mai ti in amhalak na Hmasa asoi US President Donald Trump nena high school an kalaya pinnan pakhat om dun thin Davis hian article ati chuan nu lok hian mi pakhat Rorian Gracie chu amuta ani Gracie hi Brazil khopui Rio de Janeiro apiang ni in sangkha zakwa somsari chawa California apem luta heta hian Brazilian jiu-jitsu apa in azir tir chu akalpui chhozela an nena ronzir Japanese master pakhatin Insual dan azir tir le a in beina sang atel chawa tuma rengin an ne theilowa chu ngai chu Davy du dan ania anwa chuan Gracie challenge ti siamin chuta chuan Gracie choutu an ko khom ta ni Gracie hi Hollywood film lama po Insual laya lo in lan photo ania Davy po palangsar tak ani awangin an thil ti chuan mi ngai ven a hlo chhota viawa UFC 1 anti mai Ultimate Fighter te in beina masaber hi art Davy le Rorian Gracie te ti chu ati lo thailo organizer te hian atira chuan War of the Worlds ti in an event ming hi phu antuma ma se science fiction lam an em awangin Ultimate Fighting Championship ti andu ta a Davy hian Colorado State kher adu na chan chu he state a hian kutlonga Insual chu dan noya phal ani tlat amun an ti fela in beitur mi pariat an mu fela hengmi te hi Insual dan style sang savate kickboxing taekwondo shoot fighting boxing sumo American kenpo le Brazilian jiu-jitsu thiam te chu an ron tel ta ni UFC 1 atana fangna an neya dana omlo ti tongkam an manawangin
senator boral ta John McCain chuan a soi sela mihring in arsual ti in a soi hial nge Davy Royce le atho pui McLaren te chuan tun ma a mi ti dan lo dewa kalpui an du wangin case po kilrup nei octagon asiam anita a hei hi Conan the Barbarian fima Arnold Schwarzenegger te in beina tanga an ngai tu chhuah ani nge dana omvak lo tak insele emita income te phalani lawa kiwa achunglama tanga in hok te chu phalani lawa abak chu mi petan du don chuan pheikok an bun phalsak an ni lo boka ma se Insual huai ho chu an pa khopa no rules chu dan engma lo ani mai lom an ti be mai sia tournament main an Insual lui lo chau an ti ma se Hawaii mi sumares lar fingzet mai teila tuli chuan boruak aron thela min beingam inom chuan naktu ka arena aron kal ro atia an hodar thei shrama ma se atu ka chuan tuli hi jarat gordiu chuan second som ni le paruk chungin an nea aham hai pathum apet bal sak ani UFC Hmasa ber hi Denver khopuya McNichol Sports Arena a neiania muna entu po mi sang sari zet ania TV atanga manchoi entu mi singre le sang ru velai anom antibok abo saitu te be sei ain aletin entu antama anua po a video an thal le na sa hle ani he UFC Hmasa bera hian Rorian Gracie now Royce Gracie Brazilian Jiu-Jitsu thiam chuan dollar nuai khat adong ani thungai nom bengvel thudik le thuthar ni boxi iriat theinan he channel hi lo subscribe la notification bell lo met nge yang che